ni kirthlani sompanga ani a tunruma hianin Israel le Iran indona kan han ti chuak le dona Israel le Iran indona hilakal chho mia mai apui chho takop maya kan puanga hanin beidon ti khan kan han puang thina anin beita chenga hei khovel mi pui ngai ven le ngai chan thup pani mai boruak so sang jok hi athlenang ti hi hlom khop maya tunari chuanin ralthum mangen an len saiton hri mekani nimin khan Iran chuan Israel lama be pui thlak na ranga kalpuya nizan thleng khan anda kalpuya tukin jinglam thleng khan Israel poina changlet ve zela Iran po hian hlom lian deuin missile te drone te Israel lama atir lutani Israel a hian chiat na eng emaw thleng chho ve tatlat mai chungte chukan puang zelanga Israel po hian Irana be pui thlak na thar fighter jet tir le boka chutiang chuanin anla in be thial reng maya Israel fighter jet chuan Tehran oil field an be nia soyani thuthar lian tak maya oma news trend khat chuan Israel fighter jet te chuan Tehran oil field an be tran ni nan tar langa Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu an Irana hianin be pui thlak na lian tak Israel mi pui laka Iran hian ral thuaman ron ka pani chuan Israel mi puitin zona ral thuaman ron ka pani chuanin Iran oil mun puite energy infrastructure te kan target ang tia Prime Minister le Defense Minister in lo soi chu tuna hian a thleng dik chho tran ni in a hriata Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan inrin ni khan Israel chuan Tehran khopui chungai po le Islamic Republic in a nuclear ballistic missile program an kalpui mek na te an fuel le an oil depot te thlengin kan be lowang ti kan soi theilo ti in lo soi zau to hei hi tuna hian a thleng chhota ni in a hriat saitin ayatollah regime chunga target zong kan hitang tuna thilan hriat zong le be an to na tunma be an lo to na zong chutiang zong ne na khai khin chuanin tuna kan chet na tur hi alian don ani tunma ne na khai khin chuanin tuna kan chet na tur hi na takani ang ti khanin a lo soi zo to hei hi atakin a thleng chhota mek Israel thil tumber chu Israel sarkar ta na Israel mi puite ta na hlo om sarkar pai bo hi ania nuclear program ati hlotlin lo na turte ballistic missile program chutiang zong te 10 vek chu Israel thil tum pakhatani reilo te ya Tehran van bo ruak chunga IAF thlona indo thlona in mufat donani ayatollah regime target zong kan hit vek donani ti Netanyahu chuan nimin khan lo soi to ani Israelin Tehran fuel depot pani akap ni in Iran oil ministry chuan tukin jing chulni jing khan an puang ta hei hi Iran in Israel laka be pui thlak na thar akal pui hnu loka ani IDF chuan chulni jing hianin Iran Defense Ministry headquarters an be baka SPND anti nuclear project headquarters te target poimo lian tham tak te an be tela Israeli fighter jet te chuan Iran ramchunga fuel depot te po an kap ni in hei hi nem nge ani to bok Iran sarkar nuclear ral thuam project nena inzom Tehran a target laka be pui thlak na ranga hianin chiat na turu khop mai chulni jing ni zan lai pel hnu ani zokang chu chutiang huna chuanin Defense Minister Israel Katz chuan heti hian telegram aziak heti hian aziaka Tehran chu akang mekani ati Israel Katz chuan ahma in Iran hruai tu Ali Khamenei chuanin Israel home front a missile kap chhun zom zelani chuan kan mi puite zona missile aron target chhun zom zelani chuanin Tehran chu al donani ti khan lo photo keni pon kan video hnung bera khan kan taran nge kha chutiang chuanin tukin jing vartrian chulni jing vartrian khanin Israel Defense Minister chuan social media X aron posa Tehran chu al ta tin aron ziak ko mai bok Iran media te chuan ma in South Park gas fila Israel drone manga be pui thlak na ti soin chuta chuan puak lian taka ti an no tar lang to ani semi-official Tasmin news agency chuan South Pars a be pui thlak ani hnuwa gas cubic meter maktadoi som panni aput chuak tian soya hewang hian kang me chuaka anhuwa Iran oil ministry chuan anti top ti an puang bokani
oil field Iran economy ta na poimo tak chu first round of strike a khan target ani lawa Israel in be puithlak voi khatna Iran akal puina khan hi tin zone ani lawa hamaro chu Israel security official senior te chuan Iran in Israel mi pui chen na hmun an be ani chuan chutiang hmuna ballistic missile an ron kap lut ani chawin heng Iran oil field te hi kan bayang ti khan an soi ni kha Israel chuan Iran sarkar ruai tu tele state infrastructure oil refinery te chu an beidon ni khan an lo puang dur to boka tuna hian ni zanlam atang khanin tukin jinglam atang khan hei hi thleng chhota an boruak he pui chhodon khop mai chu tianga an oil mun puite an oil bâwm puite ka ngani chuan Iran hian in tran na chan tur le in sum na chan tur hian nei to bik lawani chu wangin an ral thuam ro zong an ral thuam lian zong Israel beina tan an ron thlo chhuwa pui lawang ti hi soi thei ta bik lawani Indinit lai lama khanin IDF chuan Tehran a sipai target lian tham tak te thlona hmangin an be ti an nem het boka Israel lampan Iran missile voilina ta na Iranin Israel beina ta na missile an ron tir chhuwa nu khanin Israel fighter jet te chuan Tehran sipai hmun thlen khatte an bei chhun zom ve ngal bokani Iran news agency Tasmin chuan cholni jing hianin Israel chuan be pui thlakna lentaka kalpui ti soin Tehrana Anram Defense Ministry headquarters an be ti atar langa building pakhatan kap chhia ti soibok Zionist Sarkar Air Force 10 Tehran an be lia Defense Ministry headquarters chuan be ani headquarters building pakhat an kap chhia ni ti in Iran news agency chuan soya Iran Defense Ministry chuan engman la soilo thung Israel Defense Force thupuang tu chuan Internet lai khan an Air Force pilot te chuan Iran hmun rang a be pui thlak an kalpui chhun zom zela Iran laka hian vuakna na tak an thlen mek ani tornan na satak Iran tan an thlen mek ani darkar somni chuang zet be pui thlak chhun zom zela ni mek ani target za somnga chuang tura hian kan chu cheto ani tin Israel Defense Force thupuang tu chuan a soi Israel Defense Force thupuang tu Brigadier General Efi de Friend chuan Iran khopui lam tuna hian Iran khopui kantin zon taber Tehran atang hian in tual thana firfiak sarkar chu aron ding chuaka Iran chena zong chu he khopui atang hian atran ani he khopui atang hian engkim relania he wang hian kan target tran ta mek ani khothang ram zong tan lo om siam tu le chung an siam na hmun le an ral rel na hmun chu Tehran ani Tehran hi a him don lo ani ti in Israel Defense Ministry thupuang tu chuan haron puang zirtom ni le inrin nia be pui thlana rang kalpui Israel in Iran a kalpui hnuate Iran in arsan let hnuate tuna hian Israel jet zatel chuan Iran khothlang lam le Tehran be tur hian in Israel hian superiority kalpui mek ani a in do thlona te chung chuan na van boro kalan tir mek he thlona hian strategic military industry target sipai hun male sipai mamole chu tiang ang thil siam na sipai industry te nuclear program le akai noi industry mun rang te Israel in do thlona te hian he thu bot seila hian an tin zone mekani an be mekani tuna Israel in do thlona che na thar bera hian in Iran official thren khat an thi ti tarlana ni bokani nizan inrin nizan khanin Israeli security cabinet chu lei hnuai mun ma bunker khong taka an thu khom le a rowan rel le a zanlai pel thleng khan meeting hi kalpuyani Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu office chuan futai santi chuaka Netanyahu hi midang ba ka Defense Minister Israel Katz te Foreign Minister Gideon Sa'ar Finance Minister Bezalel Smotrich te Justice Minister Yarif Levin tele Energy Minister Eli Cohen te chuan an troyom bok hetilai hian Iran beina wangin Israel mi te po bangkarate mun himlamate Iran beina laka himna turin an tomboka apartment safe room emo bom sel tarate tutianga abik taka an siamate Iran in ral thuamaron kalula hian an toma leinoi mun ma abik taka siam nilo bompuak laka himna tur abik taka siam nilo a omlo turin sarkar chuan mi puite angen chhun zom zel bokani Israel official chuan van tlang le mimal muna Tehran chuanin be pui thlakna ron kalpui don ni in warning ati chuaka tiang chu Iran po hian mi pui mun ma ral thuam te ron kap chhomeka heitaki Israel thinrim na le Iran oil mun puyan be na chan po hanitani Channel 12 fa chuanin
IDF Chief of Staff Lieutenant General Jamil chuan Israel ram politics ruai tu te hnena heti hian a soya Iran rama operation kan kalpui hi juda mi puyom na him tura operation ani tuna hian kan che lawani chuan kan che chunjom zel lawani chuan nakina kan mi puiten min ngai dam ngai lawang heti hian a soi bela hei hi inthak dang lam na thlen tu inthak dang lam na thlen thei ania hunrem chang hnung berani kan chance hnung berani tuna kan che thi kan ti nge ngai thilani ti na soi President Isaac Herzog chuan Vantlang ma thu hasoya khovel hruai tu te chu Israel in Iran be na hian thlop tur le Israel deuh da lo turin Israel thlop vek turin angen ani tuna hian history kongpoi mo taka kan ding me kani Middle East pumpui ta na chiat na le hlona khurna thlen thei tur firfiak jihadis le atho puite chutianga helai ram bial ti chiat vek tum tu le fui koi tu te tuna hian in kan ma chon me kania chuwangin khovel sarkar le helai rambial hian Israel chet na hi athlo pangai ani hei hi keima ni ta na indona chawani lawa helai rambial zongjong ma hun hril tu poimo takani wangin tuna indona hi min thlo pangai ni tin Israel Chief of Staff chuan a soi Iran sarkar hian generation tam tak min do dal towa min ti chetur la min ti boral turin an hnoya an tho puite an tir chuaka khovel mun rang a firfiak pol siamin chutiang mangchuanin min be rengani juda te dodal na le Israel huat na thedar turin na an thoka nau pangte Israel ho turin an zirtira nuclear al thuam siam chhuatumin Israel ti chevek turin ruamanna an siam utani ruamanna an siam ul rengani tun hi kan chance hnung ber chumi athlen lo na tura kan malak theina chance hnung berani kan bopel thiang lovani ate Israel Prime Minister chuan Iran chuan an hnuaya atho puye proxy a helpol khoi te hi nuclear bomb pe ka tumani Netanyahu chuan in hetiang hian English in a soya Tehran hian ata nuclear bomb hi siam atum nilavin asiam chuakani chuan in hnuaya atho pui a proxy war kalpui tu a hnuaya helpol te tan hian a pek nge rin om tina soi hei hi nuclear terrorism diktakania chu khovel hian apom jam turani lo khovel tan thil hlo om lu tukani ati he operation hian US President Donald Trump a thlop na tranpoina chiang takanei ti asoi boka Israel Prime Minister chuan American hruai tu tele US sipai te point an thlop thu asoi bok Trump chuan Iran nuclear program ti top chu rimna aom theina tura thil tul masa ani thule US ngai ven poimo berani thu asoi ole heti lai hian Israel in Iran be izirtop ni varchena tanga voin thleng hianin Israel chetna wang hian Iran commander lal berber somni bor velan thitonia chutania IDF be puithlak na hian IRGC ballistic missile array hotu Mohammed Bagheri chu athi ti nem het boka Israel be na hianin Iran sipa intelligence hotu Golam Reza marhabi po athi ti ansoi Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan atop advisor Ali Samkhani po nimin jingkhani Israel in do thlona chetna wangin na takin a hliam ti soya a hliam tur lovin a hnuwa athi ti state media te chuan an dem het vele bokani avai in Israel be pui thlak chana tangkhan Iran sipai ho tu sang berber jinga somni vel hian thi toni Iran state media te point Iran chimlama Zarandia basis military base a be pui thlak na IRGC member pahnian thi tian puang le bok police ho tu pakhat le officer dang po helai hmuna hian an thia Tehran khorhlang lam kilometer zathum bor vela hla drone mangin Israel chuan a beya ISNA press agency chuan police ho tu major Habibullah Akbarian le a second lieutenant Amir Hossein Sefi te po an thi ti asoi ole heti lai hianin Iran missile mangin Israel marlama be puithlak na kalpuyani ve boka Haifa le a che vela Iran chuan be puan thlak na samaya heta hian panga an thi to ti nem nge ani Iran chuan ni zan khanin ballistic missile thahnem tak mai Israel Haifa Israel marlam Haifa le a che vela an ka pluta Arab khopui tamra an be boka mi pathuman thia mi pasari dangan hliam bok Iran missile salvo hian ramchung hun tam zoka Iran beina wang hian Israel mi te chu sel dara an to ma he wang hianin thile hliam hi
anom manglovani home front command chuan in nizan da home front command chuan nizan zandar som pakat nu loka khan phone alat an ti chuak le a chumi hnuah chuanin Haifa area siren ti rik ngalani chumi hnu reilo te a chuanin Iran atangin beina Israel a chuan ron thleng chop chil ve ngal da boka Israel air defense te activate an nia Israel van boruak ron lutum Iran ral thuamte loka thlak na tan le ngal malani Israel van boruak lo lutum Iran ral thuamte han kap thlale ta trek mai bok tamra hian in chhong ni chu missile pakhatina ron kapa heta hian mi panga an thia panga dang an hliam bok thizinga pakha chu meichia kumsom ni mi ani bokani helai Haifa Arab Israel in chen polna hmuna hianin bompuak laka himna tur hmun an tla cham ni en an lo soi towa in zonga hianin room him a vek lo ti an soi ole kan du tok photanga Iran le Israel in beina hian ni enge moza ta o rina niya Israel sipai te soidanin Israel sipai hotu te soidanin IDF chuan Iran atanga beina anasa tangzelin Israel chu in buat saidona ayanain an changlet zeldon ti an soi tuna hian Iran tuial thei hmunte an oil field te an defense ministry building te thlengin Israel chuan a bei chhota in beiton hilian chhotel tel mai enge thleng zeldon le chanchin tharber he channel atang hian in longai chang zeldon nia